ole le tu te in zawa in che bai kala buk le vek phot chu ma sain hei win chu Barbie cake siam dan ol sam deuh kalo shil don chuwa a recipe angjong chuan ka ron sei don lem lawa ka cheidan te chei ol sam dan te kan enanga chuan Barbie cake hi siam har san ni lawa a mold a chhun na tanga enge an kan en chho don ni a urna man ruwa ti mo chu voina ta na kan en ho to chu lo ni ta se hetian kan han ur zawa kan lo chei don ta a ma sengin hei ka video han sap tong tel na sa ti hi om thina sap tong a soi lo thei lo hi thil om ve thina ni chu wang chai min lo the thiam ram te u o hei baking cake ur ti na ni mei ta hei tu na hian ka Barbie cake kha ka ur dona chuan ka man ruwa ka ron la khoma hei mong hian cake mi Barbie mold hi cheng za thum som nga man ni a hi mong hianin a puar pep sa a chuan alian le te te po manga ka nei hi alian lutuk lawa chuwang chuan ka cher chhuan dona pakhat nyan hian mo ka ti san du de wang khan sang khat zanga man ka siam don ni chu Barbie cake khamo chu ka ura tangin ka ron hril chawa heti hian a lo toy de wang khan sang de ka du sia chuan chuanin pakhat nen khan ka cher chhuan don ni chu chuan hei hi no wrapping paper kan ti mai cake ur te chuan kan hre kanga chuan khami kha hei cake te monga be lo nan de meng hei Flipkart ka cha ni a roll hi tam em main cha ve du chuan kha ka lo shil chu hlok em ani meter za line ka shamo chuan ka mangrei le tuk ni chu chuan hetian telin kan han nuai veka kan urna tur kha chan chu chang kha abet ve du thin wang khan be lo na tur khan tian kan han pha a tela kan nuai kha tian kan han hol kwal vel ni chu chuan ti khan abang tina khanin ka pha le vek don ni ro en top mai ro an soi pa je langa cake ur kha to lu tuka pangpar siam dan te ka theng hilamo chuwang chuan thil re chu smart tur chan ti tam lo nga ya experience nei tam te hi lo nga em mai ni chuwang chuan kan ti thin thang em po kha kan lo ti lo reng chuan kan kut khan alo bahla to ta chuwang chuan cake te po kan ur chho ve le zeu nga kan in kan ha chol rei to bokalom ka tia kan han in ur chho ve le don ni min mo chuan kan in zelanga chei chhodan zong nen video kha bul tanga top thlengin min lo en sakanga cake ur hautan the chuan tangkai ve nge ka be se ya design te Barbie te kan lo siam thina ange intia han design tur te nge po kan shelo mai the chuwang chuan khami amol ta tanga a urna atanga kan ti chho kha ngai ni chumo a shape kha ti meyang khami a shape kha aron om chho sa ta a bakat cake kat vak ngai lo khan a hek lo ni chubo ki po ma chuan himi a chuan na ka nei mai chuan ka kat kwal vak thit ni chu pa ngai hi mo chuwang chuanin ron shil ve chu ni chu Barbie cake or du tan ti lo tur nya khat chan chu ron son tur nan khan aron pon na tur nan khan khat dewa thun lo tur chuan ta hian hi kan kada ave de mong tur kha ti ve don ni kan ur to don ni mo kan oven kada pa Did you know a man arrived at Tokyo airport with a passport from a country that doesn't exist? He said he was from Korea, a nation between France and Spain. His passport looked real. Stamps, visas, everything. But when hey, baby girl, come party with us. Hey, leave her alone.
The rumor group set up a camera, but nothing unusual happened. The cameraman fell asleep. At 2:13 a.m., a loud noise was heard, and the mother dog had disappeared, leaving only the trembling puppy. The group quickly reviewed the video and found that after the mother dog looked at the lock, it opened by itself, and she ran away immediately. Experts analyzed the video and the lock, suggesting that Anomalies đang không biết đâu. Anh nói cho nó nói cái cảnh nguồn đấy. 동네에 너 제작 또 그거야. 어디 인기 빨리 나나. 그래서 이제 선물 주면 또 좋더냐. 이제 이렇게 Em sẽ đi về anh ngủ em rất rồi em biết rồi 오늘 시험 되게 anh 하나로 cười he actually starts to believe it's some kind of alien. chị rất rồi And that's how the hunter became the hunter. This guy is anh rất rồi cười ra đi rồi cái anh thấy cái đó gì sao đó ui
I stayed with my grandma during break. That night, I fell asleep watching a show. I woke up late. The door was slightly open. Then the door was closed. Then I saw a shadow standing just outside. I froze. Minutes later, the door creaked wide open. In the mirror, I saw it. Why does it not feel like chocolate pudding? Wait, anyone else notice the walls are getting higher? Remember when it kept saying, don't panic, you're only get sucked in further. Let's finish the picture. Why have you opened tight? It's bad, isn't it? cheidan na he pangpar ka siam sak don ni chu pangpar an no te hian pangpar thì kan siam khat to kan thiam em ke kan khoi do na re to kan zei lo to em
par rose lem kan siama chuan ti hian kan cheidan ni siam lian pakhat rose kan siama tahan kada don ni kan kalau data chuan ta kan siam lian pakhat roast siam dan pawh kan theih ngil dawn mai lawm kan siam khat lu tuk to a pangpar siam dan te kan theih ngil tlat mai kal kong te hi om ve a thina chuan he lampang sai ta hian roast ka da lek a chuan roast nó cái lú mấy chuan mà han pangpar kan da liang a front ta hian a chuan a cream hi tle ma lo khal deuh to wangin ti hian cream ka da don ati be tu tan mo chuan bak che in ti khan lo ti tang le ta ni pangpar he lampang hi a moi ta lo ta hi ka siam thavek don nai mi hi mo siam thalo ka nge a an da le lok nei rose kan siam thale ang kan nó là cái thịt đó cái ta ấy chuan thì kan pangpar rose par mangin kan chei ni chu kan mau nu kha rose te kan siam ang atuna amini kan siam le anga takte yang tui lo roste kan siam a ko kan dang o kan roste siam kha dan dang o kan dang kan roste te ros lian te lo om ta ni chu Barbie girl, I'm a Barbie girl in a Barbie world. It's fantastic. Rose, bye, bye bye. Thì bye bye. Chuan, cái này lằng por hậu kha. Cái thì để đôn nè. Nghe tại thì khá. Kan lang chiang de wang chuan heta a lang moi lo lai kha ti hian kan cover don ni chuan he lai te pawh kha a lang tor de wa he lai te ti khan cover ta ni he cake hi sang khat zanga man tur ni a sang khat zanga man tur ni a vai hian ke ma tum ve kanya Barbie pawh mo chuan kan cake te hi kan ti tau lem lo nia ka zong kha lo ni le phot ro se o
chuan nikina bag te ka khai tir dona fondant in bag ka siamanga ka khai tir le don ni bag